A bike chuan chak tak maiin a rawn tlan phei a. A hnung lamah chuan police ho chuan an rawn um ve char char bawk a. A tlan chak em avangin an um pha thei mai bik lo a. A tlan zelna tur kawng chu an lo dang a, a brake chu nghet tlum pawk mai a. A bike chu a tleng phei ta zawk zawk mai. Amah pawh chu a inpeih chhuak lawp bawk a. Chu veleh police ho chuan an silai chuan an rawn kap ri ta zawt zawt a. Hmanhmawh taka tho pah chuan a kekawra a pistol pai chu a phawrh a. Police lam hawi chuan tlan chhe pahin a hmet puak ve thak thak a. A sir building leh building inkarah chuan a tlan phei vat a. Police lah chuan an rawn um zel mai a. A ban ding lamah chuan an rawn kap fuh ta sawk mai. Chu veleh tlan chhe zel ta lo chuan a bul building ah chuan a tlan lut ta vat a. Inchhawng chung lam pan chuan a tlan chho zel a. Inchhunga mi lo awm te pawh chu an rak chel chul mai a. Thawng thum leka sang a nih vang chuan a chhawng chung ber pawh chu a thleng ta vat a. A chhip zawl tawp atang chuan lei lam a hawi thla a. Chu veleh a hnung lam atang chuan, Che tawh suh, i silai kha leiah paih la, i kut i tukhumah suih la, ṭhingṭhi nghal rawh, an rawn ti a. An hawi let dawn a, Che tawh suh, an rawn ti leh tuar a. Chutah building chung zawlah chuan a lawn ta thut a, Min rawn hnaih chuan ka zuang thla nghal ang, a ti a. Lei lampang chu a hawi a, a maimit chhing vang vang a. A rilru chuan, Jesse, i hnenah ka lo kal e. Pial ralah chuan hlim takin min lo hmuak ang che, a ti a, a zuang thla ta. A han harh leh chuan mi tawng ve deuh nuai nuai hi a hria. Chet a han tum a, a taksa zawng zawng chu a zawi vek mai a, tha reng reng a nei lo. E khai lo harh tawh maw? Engei an? an rawn ti a. Tunge a betu chu tih hriat tumin a han melh chho tawk tawk a. A mutna bulah chuan doctor hi lo ding reng mai a. A khum bulah chuan police pakhat hi a lo thu ve ran bawk. In chhawng atanga a zuan thlak hnu khan a thi lo va, damdawiinah a awm mek a nei tih chu hrilh ngai lovin a hrethiam ta mai a. Doctor chuan an en dik vel thuak thuak a, a kal ve leh mai a. A rilru chuan engvangin nge ka la thih loh, dam hi ka duh tawh lo sin a ti ngawih ngawih a. Rei vak lovah chuan a muhil ve leh ta. Thla thum a kal hnu chuan Derry pawh chu a dam ve leh viau tawh a. A tuk maiah chuan jail-a thawn tawh tur a ni a. Chumi nia amah rawn awmpui tur police chu hmeichhe hmel fai tak, naupang hmel tak leh nelawm tak mai a ni. Chumi ni chuan chu nu nen chuan an titi dun bawrh bawrh mai a. Chu nu pawh chuan a tawngkam vel atang chuan fel a tiin a ngaina ta riau mai a. A tawpah chuan engvanga bank kha rawk nge mawi nih le tih leh chutia man ngai khawpa a awmna chhan chu a zawt ta phawng mai. Derry chuan a thil tam tak sawi tur a awm tih ringawtin a chhang a. Ka hriat ve che nih chuan han sawi ta che a ti a. Derry chuan a chanchin chu a sawi tan ta. Naupang te ka nih laiin ka pa hian min boral san tawh a, kan khawsak hi a harsat em avangin ka nu chuan khawpui lama insawn a duh ta a. Nikum hmasa khan he khawpuiah hian kan lo insawn ta a ni. Ka nu chuan thingpui dawr siamin min chawm a, thahnem a ngai thei em em a. Keipawh class ka kal bak hi chu leng chhuak lovin ka nu hi ka pui chawt thin. Kan khawsa ve tawk tawk a ni. Nikhat chu kan thenawmah hian mi awm thar tur an awm avangin ka nu chuan, Mama vawiin chu class kal lovin kan thenawm lo awm thar tur te chu va pui la thang a, kei ka hman dawn si lova a ti a. Ni e, ka va pui dawn nia ka ti a. Zing dar sawm lo rik chuan kan thenawm thar tur te chu an lo thleng ta rup mai. Bungrua zawn pui ngai leh rem fel ngai ang ang te chu kan ti zung zung a. Kan han inrem fel meuh chuan dar khat a lo ri tep tawh a. An pa ber chuan, E khai, tlangval i fel hle mai. Pu Johnson-a ka ni a, hei hi ka nupui. Chuan hei hi ka fanu Jessie a nih hi a tih pah chuan a kut chu min chibai turin a lo ban a. Aa kan tih ve tur hrim hrim alawm, Deria ka ni e tih pah chuan kan chibai a. Ka nu puih a ngaih vangin leng rih tura min tih pawh chu duh lovin ka haw ta a ni. Zan a lo nih chuan lehkha zir turin ka han thu a, mahse ka rilruah chuan a lut thei hlawl lo. Ka engtih mah a tui ta reng reng lo mai. A chhan chu engdang vang ni lovin kan thenawm thar Pu Johnson-a fanu chu ka rilruah chuan a cham tlat vang a ni. Dik tak chuan a hmel ka hmuh phat atang khan a danglam riauin ka hria. A mitmeng bial fiah kal leh a nui ver ver hmel te chu ka mitthla ah a cham reng mai a. Chutia vawiin maia ka mi hmuhin ka thinlung a luah khat ta lutuk chu ka inthiam lo letling zawk a ni. Kha zana ka hlim zia leh Jessie hmuh leh chak taka ka awm zan kha ka hringnun chhiat vekna turin tan zan a ni tih chu hria ila, khatiang em khan ka hlimawm si lova. Chutia lehkha pawh ka zir theih tak si lovah chuan Mu pahin hla ka ngaithla a, ka lo muhil ta a ni. A tuk khua lo var chuan ka nu pawh a buai leh viau tawh a, ka thawh ve leh chuan ka pui ve nghal vat a. Chaw ei a lo hun a, chaw kan ei a. Kan ei kham fel chiah tihah chuan Pu Johnson-a leh a fanu Jessie chu an lo lut hlawl mai a. Kei chuan mak ti tak chuan ka lo en ha a. Ka nu chuan, E, lo leng rawh u, eng a induh tak? a ti vat a. Nia hei nizan lamah te pawh lo kal awm tak a nia, mahse kan buai ve em a ni. Pu Johnson-a in thenawm thar chu kan ni a, a han tih veleh chuan ka nu chuan a kut nuai fai pah mawlh mawlh chuan, E a ni maw, nizan pawn ka fapa hian min hrilh tak kha mawle. Keimahni zawk hi lo kal tur kan ni sin mawle tih pah chuan an inchibai lawp lawp a. Aa, kan lo len chhan chu ka fanu hi a college kalna turah hmelhriat a la nei si lo va, chuvang chuan i fapa Deria hian lo kalpui se, an kalna tur lo inang leh zel bawk nen a han tih chuan ka phu zawk mai a. Ka nu chuan, Ni e, a remchang viau lawm, a ti a. Chuti anih chuan a tha anih chu tih pah chuan Pu Johnson-a chu a chhuak leh nghal a. Kei pawh chu ka insiam sawk sawk a. Jessie pawh chu zakzum tak chuan thutthlengah chuan a thu ve ran bawk a. Ka nu chuan a be bawrh bawrh a, ka insiam zawh chuan kal tawh ila ka ti a, kan chhuak ta. Car i khalh thiam ang tiraw, kha nangmah an khalh ta che tih pah chuan a car chahbi chu min pe a. Ka za em avang chuan a hmel pawh en tha ngam lo chuan ka la a. Car chahbi ka lak pah a, a kut hmawr ka deh ringawt pawh khan min ti mur chuai chuai a. Reilote ah chuan college chu kan thleng ta. A classroom tur te ka en pui a, kan classroom a lo in an loh vang chuan a huphurh hle nghe nghe. Bell a lo ri a, vawiin chu class hmasa ber a ni si a, kan ban hma ka ring. In ban hma zawk chuan gate bula thingbuk hnuai thutna ah khan min lo nghak la, kan ban hma zawk chuan keimah ka lo nghak dawn che nia ka ti a, kan lut ta. Classroom a ka awm lai pawh chuan ka ngaihtuahna chu Jessie hnenah ngawt a awm a, amah ngawt ka ngaihtuah a. Tumah hmelhriat a nei awm si lo va, a khua a har ang aw ka ti rilru neuh neuh a. Engtin tin emaw class chu ka tling tla ta. Hmanhmawh tak chuan thingbuk awmna lam chu ka pan phei sawk sawk a, In vawn lo bang har bik ve a lo ti a, keipawh chu a bula thut pah chuan Nia mawle, i awm rei tawh em? ka ti a. A tak tak chuan keini pawh kan bang ve chiah alawm tiin nui ver ver chung chuan min chhang leh a. Chuti lai chuan ka thianpa Nicky-a chu ka lam pan chuan a lo phei hlawk hlawk a. Ngatinge nimin class i lo kal loh? Kan bang chiah kha i bo leh daih sia, hetah i lo awm reng a. Ehe, hei chu thiannu elaw? a rawn ti nghal bawk bawk mai a. Nicky hi chu he khua ka awm tan tirh atanga ka kawm ve ber a ni a, a tawng duh em em mai a, a ngaih pawh a sam. Thil ti zung zung mi a ni a, lehlamah chuan a nelawm phian mai. Nia, kan thenawmah mi an lo awm thar a, ka pui ve lawk alawm mawle. Hei hi kan thenawm thar chu a nih hi, Jessie a nia tih pah chuan Jessie chu kan melh pah zauh a, A ni maw? Nicky-a ka nia, inthlahawng duh ngak ang suh. Kan college te hi chu nuam a nia, i la tlang nel ve thuai mai ang tih pah chuan a han chibai a. Jessie chu a nui sak ringawt. Ni e tih bakin a chhang lo va. Kei chuan, Kan haw phawt mai dawn em mawni le? Nikki, kan va haw phawt mai nge aw ka ti a. Nikki chuan, Aw a la hma lo mawle, mikhual kan awm bawk nen, lenkual ve rih la a ti a. Lenkualna hun chu ni dangah pawh kan la ngah dawn chauh lawm, mahse kei chu haw phawt ka duh Jessie chuan a rawn ti a. Nikki chuan, Nia, kei chu kal kualna tur ka la nei sia, ka lo va kal phawt ang e. Naktukah kan inhmu leh dawn u nia aw, a ti a. Kei chuan, Ni e, ni leh phawt le tiin car lam chu kan pan phei ta a ni. Car a kan chuan lai chuan, In class chu nuam em? ka ti a. Nuam ve reng tih bakin min chhang lo a. Kan kal lam atang tawh khan Jessie hi a tawng tlem em em mai a. Kei lah chuan ka be tha ngam chiah si lo va. Ngati nge len kual khai duh lo va, hmun nuam deuh deuh kalna tur a awm teuh asin kan ti a. Nia, ni dangah kan la kal ang chu. Vawiin chu ka vawi khatna a ni bawk sia, ka haw tlai nghal chuan chhungten min lo ngaihtuah ang, a ti a. Jessie nungchang leh a chezia engkim mai chuan min hneh em em mai a. Tun hma kan college leh kan in inkar thui ka tih theih teh reng nen, rei lo teh chauh emaw kan la tlan ka tih laiin kan in chu kan thleng ta reng mai. Khang hun laia ka thinlung chhunga hmangaihna lo piang kha lo hrethiam duh ilang chuan ka hmangaih thu kha ka huaisenna zawng zawng sawm khawmin ka hrilh mai tur hi nia, mahse ka hrethiam si lo a. In kan thlen chuan naktuk chu min rawn sawm phei mai rawh aw a ti a. Teh reng mai, ni phawt, bye. In ka luh chuan ka nun min lo biak pawh chu hre mumal lovin naktuk chu min lo sawm phei mai rawh aw a tih ringawt mai chu a ri tlut tlut mai a. Chaw kan ei kham chuan lehkha zir turin ka room lamah ka chho leh hnak hnak a. Ka han thu a. Dan ngai teh bawkin ka rilru a lut leh thei hlawl lo. Ka room tukverhah chuan ka hawi phei a, Jessie chu ka va hmu thei a. Chutia ka en reng lai chuan ka lam chu lo hawi phei thut mai a. Ka zak lutuk chu ka hawi let vat a, mahse a ni theiin ka hre lo va, lai deuh tak chuan ka va hawi phei leh dat a. Ani chu a lo nui var var mai a, a kut ding lam chuan min rawn bai bai a. Kei pawh chuan khawk deuh tak chuan ka han bai bai ve a. A dawhkanah chuan thil a ziak mawlh mawlh a, chutah ka room tukverhah chuan paper chu lo vawm lut a. Ka chhar a, kan chhiar chuan a khawhar thlak khawp mai, ka lung a leng tih hi lo inziak a. Kan chhang let ve nghal thuai a. A nih chu mawle, ngati nge maw i lung chu lo len awh? I bialpa i ngai a ni maw? A room ah chuan ka va vawm lut ve a. Teuh lo mai, bialpa ka la nei ngai lo hum hrim. Kan awmna hluia ka thiante ka ngai a. A nih chu an ni pawn an ngai viau ang che. Ni e, hetah chuan thian pawh ka la nei vak si lova a khawhar thlak tawp. Ah, i thianah min ngai nang e, tun atang chuan i thianah min ngai tawh la, a tha em? I duh ang em? Ah, duh loh ringawt na chhan tur pawh awm chuang hleinem, tiin a lo chhang let leh a. Tichuan lehkha chu kan inthawn kan inthawn a, mut a lo hun chuan naktuk chu min lo sawm ngei ngei dawn nia, ka lo nghak ang che, mang tha phawt. Kan inmang tha fel hnu chuan khuma mu pah chuan ka inngaihtuah neuh neuh a. Jessie hian amah ka ngaihtuah ang hian min ngaihtuah ve ngem aw. Ah, he khai, kei hmeithai fa mai mai hi engah vak mah min ngai lo vang, ka duhthusam mai mai ni. Ka ngaihtuahna chu keimah tawkah a buai ve em em mai a. Amaherawh chu ka insit lutukna chuan min duh ve dawn nia ka hriatna te pawh chu a ti mit zel a. Min duh ve ni tih ka rin ngam lohna chu ka hringnun chhiatna tur rahbi pakhatna a lo ni reng si ni. A tu ka lo neih chuan ka va sawm ta ngei a, chutiang chuan hun a lo kal ve zel a, kan inkawm ngaih ta tulh tulh mai. Mahse, amah ka duhna chu ka ti lang ngam tak tak ngai lo va, ani pawhin min duh ve anga a lan chang pawh hian keiman ka zir loh em avang leh ka insit em avang hian hma kan sawn tak tak thei lo. Chutih laiin ka thianpa Nicky lah chuan Jessie chu a lo duh ve em em mai hi lo ni a. Chu thil ka hriat atang phei chuan Jessie lak atang chuan ka hla leh zual a. Nicky an a biak ringawt pawh hian ka thinlung chhung atang hian min tur ut ut mai thin a. Ka thin a rim thin. Mahse ka ti lang ngam ngai lo va. A chhan chu eng dang vang ni lovin Jessie in min hmangaihna chu ka thianpa vang chuan ka ringhlel tlat a tin a ni. Vawi tam tak Nicky-a hian Jessie chu tihpui turin min sawm thin a, mahse ka zep lo, ka thei lo ni. Nicky nena kan inkar boruak pawn a tuar phah a, Jessie phei chu ka be khat ta khawp mai. Ka thianpa vang chuan a tua mah mah ka kawm tui tak tak tawh lo va. Nikhat chu class kan bang, class room atanga ka chhuak chu ka hmaah chuan Jessie chu a lo ding reng mai a. Ni tam tak ka sawm ngai tawh loh bakah biak pawh ka biak ngai vak tawh loh vang chuan ka nuih ringawt a, kal mai chu ka han tum a. Derui khawngaihin inbe lawk teh ang a ti a. Ka bana chelh pah chuan min en ran ran a, reilo te aw tih pah chuan thingbuk awmna lam chu kan pan phei ta. Enge i sawi duh ka han tih chuan Derui min van be ngai tawh lo ve, min rawn sawm ngai tawh bawk si lo va, i thin ka ti rim em ni? a ti a. Aa engmah chutiang awm hleinem, kan inkawm lutuk chuan Nicky nena kan inkar hi tha vak lovin ka hria, chuvang chuan ka ti hman chauh a, Aw enge pawi, engtin pawn lo ngai ang hmiang? Chu lovah a sawi zawh hma chuan kan lam pan chuan Nicky-a chu lo phei a, Ehe, Jessie chu ka zawng char char che lawm, kan haw tawh mai dawn em niang? A kokia kuah pah chuan a rawn ti a. Jessie chuan min la en deuh vang vang a. Sawi duh tam tak a la nei ni tih chu ka hria. Mahse, sawina hun a ni tawh si lo va. Zawi muanga Nicky lam hawi pah chuan, Nia, a ti a. Car ah chuan an lut ta. Nicky-a'n Jessie tlai tina a thlah haw ziahna chhan pawh hi eng dang vang ni lovin Jessie hian keimah atang hian beisei tur a hmu lo a ni. Chuan hnekin ka la hlat tulh tulh zui si a. Ani beidawng ta chuan Duh ve em em tu Nicky-a a lo awm ve bawk sia, tih tauh nan a hmang te pawh a ni ang. Mahse mak ta ber mai chu khang hun lai khan a ti tau a ni tih leh ka biak that loh chuan a hlim lo a ni tih hre chung si khan min lo hmangaih ve ni tih hi zawng hlel tlat sia. Ka haw in ka thlen chuan ka nu chu ka hmu ta hauh lo. Kan dawr te lah chu a lo inkhar thap mai sia. Hmanhmawh tak chuan inchhung lam chu kan pan thuai thuai a, khumah chuan ka nu chu lo mu reng mai. Hlauthawng tak chuan a pang chu kan dek vel a, a lo lum viau mai a. E, ka nu i pang a se mai, damdawiin lam pan ila a tha ang. Motor i chuang paih angem? ka han ti a. Umm, tih bakin min chhang lo va, a chau hle ni tih chu ka hre mai a. Mahse kan bul hnaiah taxi han hman mai tur a vang em em mai a, ka bike a han inphurh chi rual a ni si lo va. Ka rilrua lo lang awm chhun chu Jessie ni, ka phone ta ringawt mai. Hello, Jessie, hei ka nu a damlo nasa riau mai a, i motor kha damdawiin kalpui nan min lo hman tir lawk mai ta che, kan ti a. Ehe, a ni maw? Ti reng mai, keipawh ka lo kal ve nghal dawn nia, a ti a, a dah nghal a. Reilote hnuah chuan kan kawngkhar chu a rawn inhawng deuh thuai a, Neri, khawi ang in awm? He lamah room ah lo phei rawh, ka lo ti a. Ka nu panga deh pah chuan, Kan kal nghal mai dawn em niang? a ti a. Chutichuan ka nu chu kan kuah phei a, car ah chuan kan thut tir a. Car chu ka khalh a, Jessie chuan a hnungah chuan ka nu chu a thutpui bawk a. Jessie chuan, Engtik atangin nge dam loh tan? A ka hre bik lo, zinga class ka rawn kalsan lai kha chuan a tha vek sia, class ka bang kha dawrah a lo awm si lo va, room ka va lut chu a lo mu hlun mai a, a lo dam lo nasa viau tawh a, ka rawn phone nghal che nih kha, ka ti a. A chauh hmel sia nga ti nge niang le aw a ti niah niah a. Hospital kan han thlen chuan kan han inti fel zung zung a, a hnuah chuan Jessie nen chuan doctor hnenah chuan kan va kal a. Ka pu, ka nu chu enge an? ka va ti a. Doctor chuan, Hei Vala, han inhrilh tawp mai hi a thain ka hria. I nu hian thisen cancer a nei tlat mai a. Tunah hian a rang thei ang bera thisen unit hnih kan pek nghal a ngai dawn a ni. A han tih chuan ka bing mup mup mai. A, a nih chu tih bakin ka chhang lo va. Ka ngaih vang vang hnu chuan Jessie chuan min rawn nghawk pah chuan, Leroy, engtin nge ni dawn? a rawn ti a. Ka harh deuh zawk a. Aa, keimah ka pe mai ang ka ti thla ve rawk. Mahse buaina a awm leh ta. Ka nu blood group leh ka blood group chu a inmil leh ta tlat lo. Ka rilru chu mang ang tak zet a. Thisen pek vat a nih loh chuan a chau tawh ropui si a, thi mai thei dinhmunah a ding bawk si. A tawpah chuan ka rin loh deuh maiin Jessie chuan, Deuhi, keima'n ka pe mai ang, a lo ti a. Aa, ngai lo, Jessie, lo lu ngai duh suh, keima'n ka buaipui mai ang, ka tih pawh chuan a pe hlui ta nge nge. Zan deuh sawm lo nih chuan ka nu pawh chu tui takin a muhil ta. Jessie nen chuan hospital piah deuha thutna nuam tak an siamah chuan kan thu a. Jessie, i tha maw? Unit hnih lai ni sia, i tuar phah thei sin, ka ti a. Derry, ka nu ang a ni ve tho lawm. I mang ang leh lungngai hmel ka hmuh khan nangmah ang chiahin hriawm ka ti ve tho asin, a ti a. Thisen kan sawi kher. Jessie tunah chuan ka hmalawm hun hi a thim mup mai hian ka hria. Ka nu hi min chawmtu ber a ni a, mahse min thihsan a nih chuan hei ti zawng khan ngaihtuah mah ta che, a dam ve leh mai dawn alawm. Mahse ka nu hi khawvela min hmangaihtu awm chhun a ni sin, ka tan chuan a hlu em em a, ka han ti a. Jessie chuan, Min theihnghilh mai em ni? I bulah ka awm ve reng hi. Tanpui ngaih apiangin tanpui theihna che nei lo mai la, i kiangah ka awm reng dawn alawm, a ti ta. Hei ai baka chiang hian Jessie hian min hmangaih ve a ni tih hriat theihna tur dang a awm tawh chuang lo a. Chutih lai chuan ka hmangaih ngawih ngawih thu leh vawi khat ka hmuhna atang khan ka rilruah la cham reng a ni tih pawh han hrilh fai vek mai chu ka duh hial a. Mahse kei mi mawl tak hian ka thianpa Nicky-a chu ka ngaihtuah chhuak zawk a, chu chuan min ti tim zo leh ta. Ka hrilh dawn nge dawn lo tih ka ngaihtuah lai chuan ka thianpa vang chuan ka sawi leh thei ta meuh lo a ni. Takin vawiin tlai khan eng nge sawi tum? Nicky-a kha lo kal a, i sawi leh hman ta si lo va, ka ti ta daih a. Jessie hmelah chuan beidawnna namen lo a lo lang a. Chu hmel beidawng tak pawh chu ka hmu a, mahse chu hun tha chu ka bawh pelh leh ta. Lehlam hawi pah chuan, Ah, engmah ni lo, a ti a. A mittui chu keimah vang chuan a luang zawih zawih a. Mahse chu hmangaihna mittui hruhul tur pawh chuan ka tlak lo a ni. Lehlam a hawi khan a mittui a tla a ni tih pawh ka hre si lo va. Hre tur pawn ngaihvenna chang ka hre bawk hek lo. Khatih lai khan kei aia mawl leh lak tlak loh khan awm leh thei tawh lo vang. Lehlamah chuan Nicky nena hlim taka an inkawm lai te, tlai tin maia an inthlah haw ziah te ka mitthla ah lo lan avang chuan ka timna chu ka inthiam ve tho mai. Nakin deuh chuan, Deori, ka va haw ve phawt ange, naktuk zingah ka lo kal leh zawk dawn nia, a ti a. Chutichuan a car awmna thleng chu ka va thlah ta. Kar khat a kal hnu chuan hospital atang chuan kan chhuak ve leh thei tawh a, class pawh ka kal pangai ve leh viau tawh a. Ka nu dam lo atang khan Jessie nen pawh kan inkawm ngun leh ta viau. Chutih lai chuan ka thianpa nge nia ka hmelmah zawk niang Nicky pawh chuan min thik leh tawh hle tih pawh ka hria. Mahse Jessie in eng atan mah ngai lo tura min tih vangin Ka ngai thu tak ta bik vak lo va, tunah chuan kan inpawh leh tawh tak zet a, mahse hmangaihna lamah chuan hma kan sawn hlei thei lo va, ani pawn thian en bak chuan min en peih bik tawh lo niin ka hria, a beidawng ve te pawh a ni mahna. Tlai khat chu class a ka la awm lai chuan message ka dawng a, kan en chuan Mama, lo haw lawk mai la thang a, ka lu rawn na leh ta tlat mai. Tih chu ka nu chuan min rawn thawn a. Hmanhmawh tak chuan class atang chuan ka chhuak nghal a. Mahse Jessie-in ban hunah min lo nghak rawh thil tha deuh hrilh tur che ka nei nia a tih chu ka hre chhuak zawk a. Mahse a hmanhmawh thlak em avang chuan han phone mai kan tum a. Phone a keng lo tih ka hre chhuak leh a. Aa engpawh ni se haw phawt zawk mai teh ang. Jessie te chu ka la hrilh fiah leh mai ang ti rilru chung chuan ka haw ta a ni. In ka thlen chuan ka nu chu lo na leh viau tawh a. Amaherawh chu hospital a kal leh em chu ngai lovang, ka tha leh mai ang a ti avang chuan kan kal ta lem lova. Zan a lo nih chuan Jessie chu ka hre chhuak zawk a. Call kan tum a. Mahse a in switch off tlat. A thinrim ve leh hle a ni maw? Ka ti rilru neuh neuh a. An ina va kal chu a tha zawkin ka hre ta. Mahse an in ka va thlen chuan a nu chuan, Nichin deuh mai khan Nicky nen a thiante birthday lawmna an kal a, a lo ti a. Ka thin chu a rawn thip deuh zawk. Tlaiah khan birthday lawmna kalpui turin min sawm a lo tum te pawh a ni maithei. Engmah hrilh lovin ka haw leh ta daih sia. A thinrimin Nicky a sawm a ni maw ka ti rilru neuh neuh a, kan in lam pan chuan ka haw leh ta. Nicky chu a rui hle tawh. Jessie chuan haw mai a duh tawh a, mahse Nicky chuan chutiang zan hun tha chu bawhpelh a tum lo va. Coffee no khat chiah in lei la kan haw tawh dawn nia a ti a, Jessie chuan thil dang a in duh si lo a ni. An inzawh hnu reilo te ah chuan Jessie chu a lu a lo hei ta. Nicky chuan, Ngati nge i tha em? a ti a. Jessie chuan Nicky tawng chu a hre ruai ruai a, a bak chu hre thei tawh lo. Nicky chuan tifu inti takin an piah lawk room ruak awmah chuan a pawm phei a, khumah chuan a mut a, meizial an tan te te a. Chuan le, Jessie chu muang changin a phelh tan ta. Chutichuan Jessie thianghlimna chu a laksak ta a ni. Zan dar 12 leh chanve a lo rik chuan ka muhil thei miah lo mai a. Nakin deuh chuan ka phone ah chuan sms a lo thleng a, ka han en chuan ka hlauh ang ngeiin Nicky message a lo ni. Hlauthawng tak enge nih tih hre chak bawk si chuan ka han hawng a, chu ka thil chhiar chuan min thawng ngei mai. Kan thiante chu rin aiin a lo easy daih mai a tih ringawt hi a lo ni a. Engkim mai chu ka ngaihruat thiam ta vek mai. Ka sa nghal pup pup mai a, ka thin chu a rim em em mai bawk si. Rilru fim pawh ka hmang thei lo. Chu darkar atang chuan Jessie hian min hmangaih tak tak lo a ni tih chu ka hre chiang ta hle mai. Mahse pawm har ka ti a, ka hmangaih thu ka lo hrilh ta lem lo te pawh kha ka lawm letling zawk a. Chu zan i pik tak leh hriam tak chu mut pawh muhil thei lovin ka inngaihtuah tlei var thak a ni. A tuk khua lo var chuan Jessie chu a harh hlawl mai a. A khumah chuan a hma zana a dress pangai nen chuan a lo mu diam a. A han inngaihtuah vang vang a. A luhai leh Nikian a buaipui lai vel bak kha engmah a hre chhuak zo tawh lo. A khum atang chuan a tho va, bathroom lam pan tura an kal chu a kap bawr vel chu a na deuh tlat mai. A kal tha hlei thei lo va, ngaih tha lo tak chuan a han in en chiang a, a kap vela thisen khar iat a hmuh chuan thil awmzia hre thiam ta. A zawi hnawk mai a, a bing mup mup mai. A rilru chu na em em mai a, a mittui a lo luang nghal zawih zawih bawk a. Nicky-a hmel a ngaihtuah ringawt pawh chuan a haw lutuk a, Derry phei chu a ngaihtuah ngam lo. Class kal a lo hun a, phur lo zet chuan keipawh class ka kal a. Nicky ka hmuh chuan min lo nuih ver ver mai a, mahse ka biak peih thlawt lo vang chuan ka kalsan vat a. Nakin deuhah chuan Jessie chu ka hmu ve ta. Ni dang chu ni se min lo nuih ver ver tur hi nia. Min be turin min lo pan hnai awm ngei sia. Mahse engkim a danglam zo ta. A hmel atang chuan a zak a ni tih ka hre thei a. Class kan lak lai chuan ngati nge Jessie kha khatiang khan a awm? Nizan thil thleng kha ka hria ni tih a la hrehawm si lova. Ngati nge min en ngam loh? Thil fel lo chu awm a ni tih ngawt chu ka ngaihtuah a. Class kan ban chuan thingbuk hnuaiah chuan ka lo chang a. A lo kal ka hmuh chuan, Jessie, lo kal lawk teh ka ti a. Ani pawh chu a lo kal ve mai bawk. A chhun. Enge nimin tlaia thil hrilh tur che tha deuh mai ka nei tih kha kan ti leh kher a. A engmah ni lo tih ringawtin min chhang a, ka thin chu a rim ta thut mai. Engmah ni lo chu maw min hrilh i tum? I phone i switch off daih bawk a, ngati nge? Min ngaih thut em ni? Ka ti a. Jessie chuan a melh ngai chu a melh reng a, a ngawi reng mai. Chutih lai chuan hnung lam atang chuan Nicky chuan lo kuah pahin, Haw tawh ila, a rawn ti ham ham mai a. Chu veleh Jessie chuan, Nang mi tenawm pa, min khawih suh, tih pah chuan Nicky kut chu a paih thla thuai a. Jessie thinrim dan em em ah chuan thil dik lo chu a awm chiang mai. Nikki hnenah chuan thinrim deuh tak chuan, Nikki, nizana thil thleng dik tak min hrilh teh ka va ti thawr mai a. Chu veleh Jessie chu a meng phawk nasa ta mai. Ka lo hrilh ang che kha ni mai, Nikki chuan a ti a. Mahse ka ring lo. Ka thinrim insum zo lo chuan, Jessie hi tenawm takin i bum a ni maw? ka ti ta hlawl mai a. Nikki chuan, Mi bum ching ka ni lo. Enge ka bialnu chungchangah hian i lo buai ve vak zel? a ti ta. Chu veleh Jessie chu mittui luang zawih zawih chung chuan kalsawn mai a han tum a, a banah chuan ka chelh a. Nikki chuan, Derry, thlah nghal rawh, ka nula a nih kha, a ti a. Chutah zet chuan Jessie chu a insum zo ta bik lo va. Tap deuh puk chung chuan, Nang bum hmang pa, engtik lai mahin i nula ka ni ngai lo, a ti ta bawrh bawrh mai a. Chutah zet chuan thil awm dan ka hrethiam ta. Nikki awm a thuam pah chuan, Nikki, i va lo tenawm ve. Jessie hi i duh duai tih thei ni mi a? ka ti a. Nikki chuan muang fan raiin, E, thiana, i lo buaina tur pakhat mah a awm lo. Jessie hi i tan eng nge maw lo nih ve zawk le? Nge nia i lo hmangaih ve zawk em ni? A ni em? tiin min zawt let a. Chutah zet chuan sawi tur ka van ta ruai mai. I hmangaih em? Min chhang ta che. Nikki chuan min lo ti ve chhen mai bawk a. Chutah, Jessie hi ka thian tha ber a ni a, mahse ka hmangaih, ka thianin hmangaih bak chuan ka hmangaih lo, ka ti ta hlawl mai. Eng thil chiah nge ka sawi tak pawh chu ka hre fum fe lo a. Chutah zet chuan Jessie chuan phawk taka min en ha kara a mittui dir zawih zawih kan hmuh chuan keimi mawl tak mai pawh chuan keimah vanga mittui luang zawih zawih leh min hmangaih em em tu thinlung chu ka tawngkam khat lek chuan a chhun keh sawm vek a ni tih chu ka hmu thiam ve ta. Mahse ka tlai hret a ni. Jessie chuan ka hmaiah chuan min beng ta. Nang pawh hi ka hua, ka haw ngaih ngawih cheu tih pah chuan a car awmna lam pan chuan a tlan phei ta nal nal mai a. Chu veleh ka bike awmna lamah chuan ka tlan phei ve nghal a, mahse Jessie tlanna lam chu ka hre hman ta lo. In lamah ka nu hrisel lo tak a awm ve vang chuan ka haw ta phawt a. In ka thlen chuan Jessie te in kawtah chuan Jessie car chu ka hmu ta hauh lo mai a. Inah a haw lo a ni tih ka hriat chuan ka nu pawh va hmu ta lem lo chuan Jessie zawng tur chuan ka tlan chhuak leh nghal a. Rei ngial ka zawn hnu pawh chuan ka hmu ta hauh lo. Nakin deuhah chuan hospital kawta Jessie car inhung chu ka hmu ta. Chutah zet chuan a awmna tur chu ka hrethiam ta nghal. Ka nu dam loh laia kan thutna hmunah khan ka va tlan phei ta vat a. Ka rilru chuan ka hmuh veleh ka pawm ang a, ka hmangaih thu ka sawi ang a, ngaihdam ka dil bawk ang. Tin, Nikian a chunga a thil tih zawng zawng pawh ka pawm zam vek ang a, ka nupui ni turin ka sawm ang a, ka fawp vawng vawng ang tih chu ngaihtuah pah chuan ka tlan phei hlawk hlawk a. Mahse, a hmun ka va thlen meuh chuan engkim mai chu a tawp ta. Ka thil hmuh chu ka ring thei lo. Enge ka tih dawn pawh ka hre lo. Rei tak chu kan ding vung vung a. Jessie awma chemte bur vuah mai chuan ka mit a ti vai rum rum mai. Chutah Jessie chu thut hnaih pahin ka pawm kang a, a awma chemte invit bur chu zawi muang chuan ka phawi a. A taksa te chu a vawt vek tawh a. A bul maia paper a thu inziak khat tan mai chu ka la a, ka han chhiar ta. Ka hmangaih ber deuh i. I tan chuan he thil hi rin a harsa mai thei, mahse i rin a ngai a ni. Ka vawikhat hmuhna atang che khan ka rilru zawng zawng i luah khat a. Mahse ngaihzawng nei ngai lo ka nih vangin leh hmeichhe zak thei lo anga min ngaih ka hlauh vangin ka hrilh ngam ngai lo che. Class kal tura min lo sawm thin ringawt pawh hi ka lawm thin zia chu i hrethiam pha ngai chuang lo ang. Class i kal loh chuan kan college pum mai hi a ruak huai mai hian ka hre thin a. Mahse nang i awm chuan eng anga hun hrehawm pawh ni se thlamuang takin ka hmachhawn thei thin asin. Mahse min duh ve ka rin loh lutuk avang leh ka hmangaihna che vawi tam ka tih lan hnuah pawh beisei tur engmah ka hmuh si lo vangin ka beidawng ngawih ngawih a. I tana ka mittui sen zawng zawng te kha a thlawn a, luang ral mai mai tan chuan ka phal bik lo sin. I kianga awm ka thlahlel em em a, mahse i kianga ka awmin ka rilru hahna a chhuak chuang si lo va. Nikia, kha mitenawm pa khan ka rilru hahna a chhuak zang khai theih rengin ka bel a. Mahse ka dam chhunga ka theihnghilh tawh loh tur ser nung min siam sak ta zawk si. Ka thianghlimna min laksak atang kha chuan khawvelah hian beisei tur engmah ka nei tawh lo. Mahse nang talin min hmangaih anga min la pawm duh mial takin tih rinna a thlak tak ka nei vang chauhin ka la dam tawk tawk a. Mahse kha mi hun ka hmangaih lo min ti tawng khan ka beiseina zawng zawng chu a liam zo ta. Ka beiseina ve ber min hmangaih si loh chuan tunge min pawm duh tawh chuang ang? Derry, min hmangaih loh thu kha sawi lo mah la, ka hre tho sin. Ka hriat a sawi lan kher kha enge tulna? A chhan chu e, a tuartu tan engtiang a na nge nih i hrethiam pha lo ang. Ka hmangaih em em in min hmangaih ve tak si lovah chuan ka tan chuan he khawvelah hian beisei engmah ka nei tawh lo. Lunglenna fahrin khawhakna chhul chhuak hi ka fampui ta a ni e. Pialral an sawi te hi a lo awm a nih ngai chuan chu hmunah chuan khawhak takin ka lo nghak chiang a, chu pialral hmun i lo thlen ve hun chuan min hmangaih ve tawh ngei ngei ang che aw. He hringnun khawvelah hi chuan i laka ka chanbo ve tur engmah a awm ta si lo va, dam chhung atan mang tha mai le. Ka dam chhungin ka thih ni ka thawk tawp thlengin nang chauh hi ka hmangaih che a, ka hmangaih reng bawk ang che. Chu thu ka han chhiar zawh loh chuan ka â vek hian ka hria. Jessie chu ka pawm a, ka kuah ngawih ngawih a, ka ṭap hawm hawm a, ṭawng pawh ka ṭawng chhuak ṭha hlei thei lo. Jessie, ka hmangaih che sin tiin ka awm vawng vawng a, mahse a tlai zo ta. Ka hmangaih thu ka hrilh theih hun laiin ka hrilh lo va, tunah chuan a tlai zo ta. Jessie, a van pawi tak em? I hmangaih hian i hmangaih ai nasa zawkin ka hmangaih che tih hi i hre hman si lo va. Ngaihtuahna fim pawh ka hmang thei lo, ka keh chhe vek hi ni mai. Chutih lai chuan ka hnung lam atang chuan, I ban kha phak nghal rawh, man i ni e, an rawn ti a. Ka han hawi let chuan police pahnih hi an lo awm reng mai. Ka kut thi kai nuai leh chemte ka lo la ken avang chuan Jessie chu ka thah ni turah an ngai a ni. Pu te u, ka thah a ni lo, ka sawi zawh hma hma chuan tawng tawh suh tih leh min man bet a, kut kawl min bun tir chu an tum ta mai a. Chutah kei rilru fim kut loh nak laiin kan insawi velna lamah chuan police pakhat chu ka vit ta pawp mai. Chu veleh ka bike awmna lamah chuan ka tlan thla nghal a, kan in lam pan chuan chak takin ka tlan nghal vang vang a. In ka thlen chuan ka nu room ah ka tlan lut nghal a, mahse ka nu chu ka kai tho ta miah lo. Ka rin a var thin tak em, ka nu chu a lo khawng vek tawh a. Ka rilru na lutuk chu ka tap chhuak ta hawm hawm mai a. Mahse ka awmna a ralmuan lo em avang leh Police ho khan min rawn um zui dawn tih ka hriat avangin kan in atang chuan tlan chhuah leh nghal mai ka tum a. Mahse TV ah chuan Jessie tha a nih thu leh a thattu chu um mek a nih thu an lo chhuah mek a. Jessie lehkha min hnutchhiah kha ka ak tha sauh a. Rang tak chuan ka tlan chhuak nghal a. Ka thianpa Nicky hnen lam pan chuan ka tlan phei a. An in ka va thlen chuan Nicky-a chu a phu zawk mai. Engmah sawi lo chuan a bula pistol chu la a, min tin ta ran mai. Engvangin nge Jessie chu i thah? min ti a. Thu pangai sawi theih a nih tak si lovah chuan a kut chu ka la kawi a, a pistol chuan a pumah chuan ka kap ta thuai mai. Ka thian neih chhun pawh chu ka that ta reng mai. Ka rilruah chuan sualin hna lo thawk a, chu khawpui tawng chuan tlan chhuah mai ka tum ta. Mahse pawisa ka mamawh dawn avangin ka bul lawkah bank awmna lam chu ka pan a, ka ramal chuan ka hmai chu ka tuam a, ka thianpa pistol nen chuan bank chhungah chuan ka lut a. Pawisa ka mamawh tur zat chu engtin tin emaw ka la thei hram a. Pawn ka chhuah chuan police ho chuan min rawn hnaih tawh khawp mai. Ka bike ah chuan ka lawn a, chak tawk tak mai chuan ka tlan ta. Mahse ka bike chu police ho lak atanga tlan bo tur chuan a chak tawk lo a ni. A tawpah chuan duhthlan tur dang ka nei ta lo va. Khawvela ka hmangaih ber Jessie a awm tawh lo va, ka nu min hmangaih em em tu awm tawh bawk si lo. Ka thian neih chhun Nicky lah Keimah ngeiin ka that ta si. Ka tan chuan la dam ve reng ai chuan Pial rala khaw har taka min lo nghak reng tu ka hmangaih ngawih ngawih Jessie hnena kal chu ka thlang ta zawk a. Chutichuan kha building atang khan ka zuang thla ta a ni. Tunah chuan he lehkha Jessie-in min hnutchhiah bak hi chu neih ka nei ta lo. Chu zawng chu ka chanchin a ni e. Police nu chuan a khawngaih hle mai a, a mittui a dir kiang kiang a. Sawi tur a haihchham khawp mai. An ngawih dawn vang vang hnu chuan, I chau lutuk ange, hahchawl tawh la, hahchawl tawh rawh a ti a. Chutichuan Dewi chu tui takin a muhil ta sak sak a. A tawp ta.